chibai le ve kule khopa khata chuan papa khat hausadang mai laina sahi a oma ama chuan huan zau em mai aneya chu a huana chuan thlai chi sang sang te chingin ni tin hlufa tam tak chuan a huana chuan na an thok thina a huana a thar chua thlai ra te chu an chungkua in an ezo sen ruala anilawa adam jok chu bazar lama an shal thina chu tiang ani wang chuan laina sali a chungkua te chuan englai ma in tlak chama an ne ngai lawa nupui pahni ne in pakhat jok chu suzui ani a chu ani masak jok ani boka anupui pahni na chu mawi ani ve thunga pon lama chang chuan an chungkua chu chungko in lungrua le limtlang takangin an langna a anina taka chuan anupui masa jok suzui chuan anupui pakhat jok mawi chu athikin ti chia dan tur alo ngai twa ru reng thin ani suzui le laina sati ani ne tira chuan laina sa chu pahau sadak alani chuang lawa rampu azavyang chau chu alani ya chu wang chuan suzui chuan rim takana athove te po angai thina ma che abasal chuan nupui pahni alani yang te chu arim pha ngai bik lawa abasal ne na an thorim na zara chuan engtinga emo chuan nunnuam tak an nu fa chuan an lane nge chu aring tlat thina anen chung maya po nilavin an khuwa chuan lalnu ang maya za taka alen vel chu alo in ring thina ni chutiang chu aswang tuana anilain abasal laina sa chuan anupui pahni na ta na mawi alo lak lu ve chang chuan aswang tuana te chu atham ral ta ni ma in suzui chuan asia a mawi chu mai chengil nei le zaidam em chungkam nem tang mai ma se na thoko ngai ro chuan taima le ro thap tak mai hi ani a in chunga alo ve chang chuan abasal laina sa dan chuan limna na sadak a thlen saka abasal chu chungkam vinin achang let ngai lawa aril ru ne tumin phakar takin aum ngai hek lawa ama chu aninang ang chuan tlang takin a topa ma se abasal dan chuan nupui thatak ani miawa wang chuan laina sa chuan anga in amanga em ani kumni ani ne kuma chuan mawi le laina sa chuan fanu dum tak mai ane ta a an fanu hinga tan chuan Twinkle'In an pho a an fanu chu naute mel chale dum tak mai ni in me Naupang alo ni ve nuwa po chuan a mela cha a angai nat oma anung changa mo em boka khulaya te chuan kum uba jok te chu Hreawm taka bia in chanpui an ngai le a chanpuya mi tu po in har sanna an to ka mu to pho chuan kalpel mai lovin hlim takin a chanpui nge thina chutiang mi sia thatak ane wangle a mela thata adum em awang chuan mi jong te ngai na jon a hlo a chumi ringot po chu suzui chuan alo ngai mo in ama fanu aya Twinkle'In mi jong ten an ngai na bik mai chu a thin rimin alunga oi thei mol lavani laina sala chuan a fanu Twinkle'In chu adwatin a achil hi ani bermaya ina Twinkle'In aum ve to pho chuan thildang reng angai twa thei to ngai lawa Twinkle'In chuan ti tunin thil chi sang te an sui tu na afan hna chuan midang hna asui ngai reng lo an huan chan chin te kum khada we eng zan nge thlai an thar thin ti te thil chi sang chu a choi pui thina chu suzui chuan aruka lo ngai thlai in alo thin rim thei em maya afanu puli aya apasal laina san mawi fanu adwata angai sak em mai chu athik lo thei lawani suzui fanu puli ro chuan kongtin renga chuan Twinkle'In chu aphak lo em vek maya a mela thave lawa chu waka eya du em awang chuan athau em reng maya e tura mu do chuan ain chung the ngai lawa a ele buan mai thina chu wang chuan ani telin athau na te ari na te chu alo pung thur mai ani chu waka puli chu nung chang moi lo le Hreawm lo tang maya ani a kum upa jok te a mu po chuan Hreawm taka biak chu sui lo za lo takin an ma ne chu a chung khuma thila an ken lai te chu po thlak sakin atlan chiat puya chu tiang chu ani wang chuan tungai nat ma a hlo ve ngai lawa
an ngai na lo mai bo ni lovin e bulimi sia wang chuan an thin rim thu te anu in azil ngai lovani an rin thu te achung changa chuan an soi fo thin ani eile ina du ema wangle in chumna chang asia lawa wangte po chuan mi te chuan fiam thu thu nan te an manga enti u a thaudan chu an rampum pui mai bo hi e tu leinan asal du hia ring ka ring ani ti ten an lo nui zata chu suzui chuan lo sia in a thinung chu chemti a chun ang mai in alo na le wong mai thina chutiang chu ani do na kala in abachal lai na sala chuan Twinkle chu a hmangai chia le nakin loka chuan an huan le an ramte enkol tur chuan alarin tlak mai tur thu te chu a hnena chuan ala choi chen mai le ngala a kumphu lovin a fingin a fil em maya kanu boral ta nen khan ka te khin fo thina ni ti in Twinkle chung chang chu chuang takin a soi chuak fo thina chu chuan suzu I thin rim na le Twinkle te nu fa a huan na chu a ti bel cha in an nu fa a da bodan tu ringot chu angai twa da reng mai ani abasal laina cha chuan ramzau tak in sim tham fe nei ma se nakina arote asem du huna chuan ama fanu a chuan mawi fanu Twinkle na chuan asem tam fe jokina aringa a chan chu engkunga ma chuan a fanu e pole chuan Twinkle chu a phak ve chi lawa fin lama te taimak lama te rem hriat konga te po chuan ni se engkonga ma chuan e pole chuan Twinkle chu atlu zau reng si lawa chuwang chuan laina cha chuan a fanu arin jong ne na chuan aram le aro tam tak chu a hlan nge in a ring tlata chuwang chuan chutiang thil chu a thlen ma a mawi fanu le mawi nge mai chu an mu phak lawa no bodan tur chu ngai twa mai tha in a reta a abasal laka chuan alum lo thu te alung oi lo thu te voi khate ma asui chuang ngai lawa atap ngai hek lawa arukin ruwa manna alo nei rengani an khumi te chu soi lo abasal laina changi po chuan asia reng lo chu suzui chu Naupang ani la chang dai to in doilam thiam alo ni reng maya mawi chu da bodan tur angai twa ta a aduang taka ache thena turin mawi ama chewa a umfala chu achang tarana ni kha chu aduang nge chuan hunrem chang a hmufu ta a mawi chu wan lama chuan na thok turin ama chawin akala hemini hian hlofa tu ma an la lawa abasal laina cha chu akyanga chuan alokal box si lawa chu wangin suzui dan chuan chumi hun luka hunrem chang chu a umdon lawani ama chu ti chia tumin suzui chuan anung lama chuan alo zui reng ani te reng shelo chuan mawi chuan thlamuang takin huana chuan na athok ta a bong tu thlu ale alai pa chuan azai ran mai boka chuti la chuan suzui chu thingkung lian tak mai ki anga chuan lo dingin puan them terep te mai aken chu a han phor chuak ta a chuta chuan mawi chunga thil thalo tak a thlenna tura tan chuan thu a han cham ta a atong jibul mai chu mawi chuan lo sia in nunglam chu a han hoya chuta chuan suzu I thingkung bula lo ding reng mai chu mu in suzu ilokal ve don ti ka reng heinem a han te chuan suzu chuan engtin ma alo chang le lawa athu cham la chu a cham chun chu mol renga mawi in makti le shil hai taka alo en reng la chuan mit khap kar chung lekin mawi chu kela alo chang taringot mai ni mawi kela lo chang ta chu mangang em chuan wana chuan ta la suzui chuan laina na nei mi alavin tuna chuan iphu ange ka chantir ta chen hi tia chuin ram hnuai lama chuan akai ta a chuta chuan thingkunga mi tu maina an hmulo na tur hmuna chuan a thlung beta in lampanin a hon san ta ni chumitlaya chuan mawi ina la hotak lawa wang chuan abasal laina cha chu amang ang chan ta a afanu Twinkle na chuan inu hi khoyange enga tinge lo la holo tia hanzo chuan Twinkle la chuan chan ngai na reng alo shelawa te chuan an pa fa chuan an mang an em awang chuan ina chang chuan tlan chuakin mei tharnen khulai vela chuan an nu chu an jong ta a an au wak buka ma se khoyama chuan ama emo a nu ma emo tangial bo mo tu reng a si lawa
chu wang chuan beidong taka in lama chuan le in anu chu alo ho ve ma na ti in be seina nen an lo nga ka ma che jan khwa chuan alo hong talawa chumi tu ka po chuan an hwan lama te chuan an va jong kwala ma che khoya ma chuan mu tur a che lo an nu ma tak yal pu engma an mulawa beidong takin ina an hong le ta a Twinkle chu alunga ma anu chunga chuan engthil nge thleng an hre chi lawa be zena sang tangin an han ngak le thin ma che engtika ma wi chu anina chuan alo kir le talawani Zuzui la chuan in thiam lo na engma nei lovin engpoi ma khoi lawang mai chuan alo kwal vela khola ya te chuan mawi chu mang ang taka chung ang te chuan aum der vela mawi abawani khongai takin min zon pui te u khoya nge a umang le me khu ang ma in a tham ral ta ni hi ti ten a han cham der vela mi te la chuan a ti der ni ti reng chu an hre chi lawa engtin nge a pasal nupui pakhat chu kheti ma angai tua a buai pui the chuk le mi thatak alo ni hi ti ten a chan chin te chu an la soi zui le ta ngala ami chia dik tak adil ru chelu tuk chu tu ma chuan an shemiaw lawani zan kha chu mi zong te an mu je vek nuwa chuan zuzui chu anina chang chuan thom dim ta ka kal chuakin hajam hnuaya mawi a thlun na lampan chuan akal ta a mawi a thlun be na hrui chu phelin a chua zalen ta a tuna chuan enge ini ta khi enge I ti thei lo thli rang miang in lampanin tlan hu han tum te tuna I taksa nen khan khwa chu ikal thleng theng u dange mo chu ti ten alo di riam kwal vela mawi chu mangang le thabar chuan kholam wan chuan atlan ta a tuna chuan kela lo chang tu ma se adil ru chu al harfi ma mishing ri ru ang thau kha ala puta wan chuan an khom na chu al hai bek chuang lawa chumi tu chinga chuan afano Twinkle chu anu abo maka Vanga ril runa le lunga min pona sel thum kong hnoya chuan alo chap maya anu anga awang le anu chu angai twa lu tu ka wang chuan engma a in theilawa anu bawa changkha chuan zana pu ni se amu hil theilawa a chaplai wa thak zel mai ani khochunga hanlu vele chuan mawi chuan afano Twinkle chu ajong ngala Twinkle chu wa mu in akyanga chuan avakal ta a afano hena chuan achunga thil thleng te chu soi chua adu ma ma se aka chang chuan engma mishing jong kam angin a chuak thei to si lawa kelbe ang chawin a thil sei tum po chu ari chuak to si a Twinkle po chuan akyanga kel lo reng mai chu lo en ve ma se anu aniang ti chu ring ngai na reng a shelawani Twinkle kyanga mawi lo chu suzui chuan ron mu fu in a thin rim na sa tamaya ti chuan an kyanga chuan vakalin molala a mawi chu no bawa atum ta a mawi chu hlau min atlan chia a thingbu kara chuan ava be bo ta a Twinkle chuan thil thleng chu engma aum chia a shelawa chumi hnuwa chuan lungche takin a tam zui le ta ni laina chapo chuan anupui chu beidong lovin ama chuan azong chunjom char renga an hwana po chuan ni tin chuan anupui chu mu be chein avakala ma che beidongin alo le thina achang le ram hnuaya te azong kwala mi amu apiang hena chuan anupui chu an mole molote azu chela ma che tu ma chuan anupui chu an hungai chelawa mi te hena chuan anupui mutu hena chuan loman thatak ka pe ang ti ten han tiam buk ma che tu ma chuan anupui chu an jon mu sak the chuang lawani ni alauliam zela thla alaurala ma se engtika mawi chu mishing ang chuan anina chuan alaule le thei to chilawa laina chapo chu ariluna in abeidong ve tak zeta a anupui chu nga ma se akyanga chuan alokir le po abe che ngam talawani mawi chu akal hla theilawa apasal le afanu chu athlaklel awang chuan anmani chuan tunge ani shevelo ma se anin bulvela chuan ni tin chuan atlarak renga achang le boma tuilo tling te chu a ina huana basha na vel te chu aril ram chuan a ve thin boka
mi ten chuan ni tina kel rong buang chulai vela local thin chu ngaya an lo nei vek to maya ma se chu mawi anyang ti reng tu ma chuan an ring phak lom lawani abik takin mawi chuan afanu Twinkle chu angai em awang chuan akalna bianga chuan alo chui ve chela Twinkle thingkung hnuaya thuwa lekhabu achialai pu in akyanga chuan alo thu ve reng chela Twinkle chauka thleng asila in a thleng sil chung jong chuan akyanga alo umve chara chutia mihring kyanga kel tareng mai chu mi te po chuan mak an lo ti ve tan ta a ente u Twinkle le so kel chu thian thatak ang mai an ni to ni chu ti tin an lo soya Twinkle chuan mi ten an san chen an soi dan te chu shema se angai twa zui em ngai lawa ma se mang deuh mai in chu kel chu akyanga to chuan ama chu him ta suda in rian te aneya athla amon em ba ka mi angai nat em in ama chu an lo clear reng anga rian na te anei thin bokani Zuzui chuan atira chuan chuti em chuan angai mo shan lawa ma se hunte alo kal zela mawi kela changta chuan an huana thlai te alo eya an tuite alo in thin chu angai mo in chu mai ba ka Twinkle akalna pianga azui thin te lekhabu achiarlaya akyanga alo thu ve reng mai te chu angai mo in athina ti urle ta em maya chu wang chuan nuai bodan tur chu angai tua le thani lai kha chu ain zum thei to lo chu abuak chuak le tange nge a apasal laina sakyanga chuan awakala ahnena chuan he kel hi ka kham to lutuk ti hlum mai a thain ka sia kan huan thlai te min ei saka chu ba ka ka ei rong bol na tur tui ka chop sa te alo in zo zelani ital mai ti ang atita a laina cha chuan a ho mai kel mai ani hi tir ve mai te alo ti a ma se zui chuan a pasal ril ro chu nge chu atun tlata abe dong do chuang lawa laina sanena chuan talila asa eila atangkai zo kang ti hi chuan kantan noksak mai ani a kan chung kwa mai chau po ni lo thenom khoweng te dan po noksak alani zelang ti a hlo omani ti in thiam takin a han soi le zela chu kel chu afanu Twinkle kyanga chuan a reng thina wang chuan laina cha chuan ti hlum chu alo she em a ma se Nupui zuzui chuan be dong lawa akar char renga wang chuan atu ba chuan idwang chuan ti mai ta che ati ve ta a chumi zana chuan Twinkle chuan mu mangmak tang mai aneya amu manga chuan kel chu lo mu in kel chuan ama chu thupoi mo tang mai alo shila kel ni ma se anu tongri ang chia che in a o chu arun ri chuak boka Twinkle naktu ka suzu in min talatuma asa an siam huna chuan lo e ve reng lawang che aru te chu la khom la ti chuan lui kama leya iphung do nia ti in alo shila Twinkle chuan ma se engwangin ngo tia azo chuan anu chuan ka suyang chuan ti mai ro min tiam ro pa fanu alo ti le zela chuta chuan Twinkle mutuila chu ron har chuakin aje ta tung maya a han hoi kwal vela khwa po alo lawar lawa kamu mangmai maya ni ti in han soi chuak ma se a thin long chung ril ero chuan mu mangmai mai ani lo ti in an lo shil thung ani chumi tu zinga chuan an thenom khoweng te chu kel tal tur chuan an lo kal khoma mi pathen kha chuan kel an tal na tur man ruwa an chem te chu an lo ta chiam sau sawa chen kha chuan thing te an lo eka me che hau te po chuan kel sa an chum na tur chu me an lo tu a tui an lo chuang sau vut mai boka kel chu an tal do na chuan a che ei lawa chan po alo chang lawa apia dewa Twinkle shom ti mel takalo ding ngoi reng mai chu a en renga chumi hnuwa chuan mi pa hau chuan an ti hlum ta a asa te chu an chan sum hnu in bela chuan an thla ka bol hlo chi sang nen chuan an chhum ta ni suzui chu a phur bera changin an kel cha chiam chu ama chuan avila achuk chu aswa reng maya mi tala chuan arim tui awang chuan ei chakin an local khoma suzui chuan an thenom khoweng te kelsa e tura local te chu athil phal berang ja changin phur takin kelsa chu alo suwa zela
Twinkle kia chuan localin pleta kelsa dam taka chua chu apita a khale ei be do role aron ti a Twinkle chuan kelsa chu a ei mai ngam lawa apindana chuan choilutin akhuma chuan engemaw chen a han thu wanga chuda chuan kelsa te chu tuimel takin lo khude vut ma se a ei mai ngam talawa a khute chu alo khurdar dara ti chuan zanlama amumang maktang mai chu angai twana chuan chiang takalo langin anu o te chu abenga chuan alo rinon le on ona chuda chuan ingai twa buai jei to lovin a thau thuta lui omna lampan chuan manhmo takin atlanta dora anin bulvela chuan kelsa etum tu mi tam tak an local khoma wang chuan Suzui chuan Twinkle ina changa atlan chuang lai po chu van nei thlak takin alo mulo hlawa Twinkle chu ram hnuaya chuan tlan chelin a him ta mo tia chuan nim chunga chuan kelsa chu abun ta a chuda chuan aru zong chu la chuakin puanin atuama luikam ni tin tui choi tura akal ja thin mun lampan chuan manhmo takin atlan pui le ta a chuda chuan le lai khwarin aru zong te chu uluk takin aphum ta a kathutiam chu ka hlen ta e ti in zoite in amasya toklek chuan aphun sapa ti chuan in lampanin manhmo takin atlan kirle ta ni athawang hawa ama veng him tu turber mawi akia umve tak lawa chuan suzui chuan ami jan dik tak chu Twinkle laka chuan apholang chan ta a zinga te chuan Twinkle chu ma tak taka kai thawin e ronga bol tira achang le inu hian ahmangai tak lo che ni hi atlan bo san dai mai che chu ni hi ti ten atung khuma tuna chuan tu ma thawang hau tu tur inei to lawa inu in akal san ta ka che chuan kanina hian la chen chunjum ve zel iduni chuan e puli chia hlwa itan mai angai dun ani ti tura achila piang che chu phun noi lovin thatakin lo ti ngai zelang che ti in ashil ta a chuti la chuan e puli chuan Twinkle chu alo ni so vela Twinkle chuan engma achoi noi ngam lawa Suzu in achoi angai chuan athawang hau tu tur ama mangai em tu anu chu akianga a umdo chilawa chuwang chuan engkim mai chu ngoi renga ator mai angai to ni apasal laina se chuan Twinkle ahmangai zia asya dawang chuan apasal umlai ero chuan Twinkle chu atidu da ngam ngai lawa apasal umlai na chuan thada achwa ve shama Twinkle chu nui varin atiti puya ahan fak ver thina ma che laina cha huana na thok tura akal chwa changte ajin chwa changte ro chuan chople chilin ami cha chu alo dang lam le ngal thina Twinkle chu vin tuarin in chung na dim riang chu athotira afanu e puli ro chu alo ummai maya thil ai tuam renga Twinkle abwa em lai po chuan anu thu soite chu sheranin e puli chuan Twinkle manhmo takin local te tuimin lo swate ati lo le kasli parhi awalu tuk vasil fairo ati thul achang le e tur tui tak manhmo takin minron siam ro ati a Twinkle in e tur wa pek la chuan a al tuk lo iwan siam tui lo ve adang va siam thale ngal ro ti tin alo soi chen le zela anu fa chuan in thu rualin Twinkle non chu an ti shom ta hle ni Twinkle ti du da chu athil tumber anyange chuan Suzui chuan Twinkle thil ti faya abwai em lai te po chuan Twinkle rang takin local chuak ti tuiwa choi ro ti in avin le tuar mai thina Twinkle chuan engma achoi buai ngam ngai lawa ati lai te chu da tha in tui choi turin lui lama apan le ngal thina ina thlem po chuan Suzui chuan ala tok lo wa choi le ro ti in alo tir non le chela nisa em mai hnuaya chuan Twinkle chu ama chau chuan lui lampan chuan akal naka nikha chu Suzui chuan voi thum lai mai luya chuan akal non tira wang chuan avoi lena chuan Twinkle dar velte ake velte chu ana to lutuka ama chu ain khongai ta em maya lungche takin atap ta a luikam ava thlen chuan nidanga ala mungai reng lo thilmak tak mai chulai hmana chuan a hmutatlat mai le luikam anu ruti aphum na hmuna nge mai chuan thingkung lian tak moi taka par hi alo om rang maya chulai hmuna chuan
voi enge mo za Twinkle chu akal fo do thina ma se chumini ti lawa chuan chulai hmuna chuan thingkung pakhat te ma ala dingai mi alawa chuwang chuan tunjuma thingkung lian tak mawi tak mai alo ding taringot mai chu makti takin a thlir ta rengani zoi muanga thingkung bula chuan vakalin akeanga chuan a han thuta a thu fel man or dia chuan ka fanu tia amarung ko thom chu a sheta makatilu tuk chu ading hala a han hoi kwal vela ma se tu ma mu anei bok chi lo makti le lau thong taka a hoi kwal vela chuan thingkung atang chuan ongai bok chuan ama chu ron bele in ka fanu lau ma ta che thilen kim hi ala thavek don ani aron tile ta Twinkle chuan makti taka thingkung lam chu hoin tu ngei ni ti na azota ama bitu chu anu ni ti reng reng ala shelawa chuta chuan anu o chuan ka fanu inu kani kan chunga hetiang thil thalo tak ti tu ti hian an thil ti man hi an la mu ve nge don ani aron tile ta Twinkle chuan a hlau awang chuan tlan homai chu a han tuma ma se anu o chuan nilo ka fanu lakal mai te chu thil tam tak shil tur che kane ni an tile ta ka chuan akal tambik lawa anu o chuan ka fanu tuna hian thil poimo tang mai ka shilang che tia suin suzu in achunga a thil ti zung zung te chu a shilta thu oi taka ti tura ka shilang chia iti wangin tuna hian thingkung angin heta hian kala umle thei ta ni hi tuna chang chuan lungai tu lola chanpui na imamo piangin helai huna hian lokal la ke man kalo pui je lang che atita anu thu choite angai thak zo hnuwa chuan Twinkle chu a chap chuak ta anu chuan chap tu lola ka fanu tuna chuan inu hi helai hmuna hian nangma hnem tur chele chanpui tur che in kalo umle tu lom tuna hian hongla ka thu she che hi tu ne na ma soi chuak lola helaya hian ka umani ti hi tu man an che turani lawang atita ti chuan Twinkle chuan anu hne na tu hne na ma soi chuak lo tura thu atiam nu in lui tui chu athala in lampan chuan a hongta anu kianga hunrei tak awma wang chuan a hot lai em chuwang chuan chu I thin rem chuan pona chuan alo chang reng tu Twinkle alo mu vele chuan alo an khuma kutte alo thlaka suzu I swal zia le athil ti tenom tangmai te chu anu hne na chang chuan shevek to ma se anu in ti tura shilang chuan shilawangin ala tlata ma se anu shumri zia chu asha chian to ka chuan alaka chuan film khur taka chu atumani ole ngai thatu du takte in zawai chunga kalom lu tuke tuna ka thun thu choi ta kha ala top chi alawa achun jom na hi ala do na ngai thak le in du ne chuan nak tu zana achun jom na kalo da le do ne tuna chuan pathian thu thiang hlim ilongai thla hawang FSC khwami te ne na tir ko pola le khathon bunga na chang khana changin kan chiarange enga umte nun dan tur chuti chuan afadu tak te angin pathian dan la tu te nero tin Christian amangai chewa rim tu tan pathian